Awle tunah hian thu pahnih kan ngaithla dawn a, a hmasa zawk hi ka u nupui ui re thin, ka u na then thei lo ti ning a, a dawt leh hi chu nakinah kan sawi mai dawn nia aw, ngaithla nghal ang le. A hmasain chhungkaw intih mualpho tumna leh inzah lohna vang a ni lo va, hming leh khua engmah ka sawi dawn lo va, kan chanchin hi rawn tarlan ve hrim hrim ka duh si a, tumah in min hre dawn chuang lo va, ka lo ziak ve dawn a nih hi. Kan unau hi panga kan ni a, ka pa hian min boral chhan hma avangin ka nu hovin a rem rem thawkin Mizoram khaw lian vak lovah kan khawsa ve naw naw a. Ka u chiah mipa kan upa ber ni bawk chanchin hi ni ka rawn sawi dawn ni. Kan harsat ve vangin hna kan thawk hma a, ka u pawh hi school chawlhsanin hna thawk hma a, a hah ve em em thin. A rualpuite bak bakin hna thawk thin a, tun hnu ka ngaihtuah let leh hian ka khawngaih thar leh thin. Kum 70 nih te khan meihawl phurin zingkarah thova a inhlawh thin. A lo haw a, chawi a, ka nu nen khan feh turin an liam leh nghal thin. Kan naupang lam pahnihte hi awm ngai deuh an la nih vangin ka nu nen inah kan inawm chhawk a. A te lam tal hi school kal tir tawk tawk kan la duh ve vangin kei pawh ka hna ka thawh loh chang chuan theihtawp chhuiin in lamah ka lo buai ve thin. Ka u chu tleirawl chhuah lem em pawh nei lo a ni a, meizial leh kuhva erawh a ti ve thin. A pum rual en ve pangai vangin la nau ve deuh mah se inhluah hian an duh em em thin a. A tawng tam lo va, a chak a, hnathawk atana rawn sawmtu hi an awm ve reng thin. Chutia hun kan hman chhoh ve beuh beuh lai chuan ka u pawh kum 20 lo tling ve ta a. Keini ai khaw lian daih khawsa kan chhungte hian two wheeler workshop hi an nei a, chuta thawk tur chuan an rawn bia a. Thlatin hlawi nei anga kan bulai khawsa nghal anga nitin ram hnathawh ai chuan a zia deuh zawk ang an rawn ti a. Ka nu nen an sawi dun hnuah chu lam pan chuan a kal ta a ni. Kum khat dawn chu va awm tawh ang, a hlawh pawh hmang then ngai lo. A meizial man tur leh kuhva man tur bak chu ka nu rawn thawn zel a, keini pawn kan zia pui thei lutuk. Ka nun a maiin lo la men kawl a, a chang chuan kei leh ka nau chiah nen kan feh chhuak lawp lawp a. Ka u in hah lo te khan lo ti ve keuh keuh ula, ka nu kha hah lutuk ange a rawn ti ve thin a, hausa si lo khan kan hlim ve thei khawp mai. Chutia kum khat tawp a awm hnuah chuan rei lo te cham turin a rawn haw ve zuk a. Amah pawh mamin a hmel hmuh pawh nuam khawp mai. Kan khuai thlawt kha chuan a hahdam dawn a, ni sensa em em tuar lovin kan ina kan ei leh in ai tha va ei ta chu hmu nuamin a hmel pawh rawn mam haw kung mai a. Ka nun zo ar lo talh sakin kan chhungkua chuan hlim takin kan ei ve laih laih a. Ka u pawh a hna lama let a lo hun leh ta reng mai. Heta phei leh atang chiah hian a nun a lo inthlak ta a ni. A rawn haw hlan khan a va thawhna khua kan chhungte in atanga hla lutuk loah hian naupang te pasal nei a mona te nena inmil thlawt lo vang haw leh fa pakhat nei a fa pawh a pasal te bula hnut chhiah an inthen hnua Vairama hnathawk tura kal hi a lo haw a. Chu nu nen chuan an lo va intawng a ni ang. Hmelchhe lem lo, lian lutuk lo, khal ve lampang hi a ni a. A duhna ah chuan a fel thiamin a nun pawh ti nem thiam khawp mai. Ka u haw phei hnu thla khat hnuah chuan ka u chuan ka nu rawn bia a. Tun thla hlawh chu phone lei ve ka duh a, pawisa ka lo thawn thei lo ang cheu a rawn ti a. Ka nu pawh chuan hrethiam takin a lo aw ve mai a. Phone a neih takah chuan chu nu nen chuan lo inbe chho zelin ka u pawh chuan zan lamah a lo va rim ve thin a ni ang. A hnathawhna kan chhungten an hriat chhuah hian an hau nghe nghe. Ngaihzawn chi ni lo a nia, fimkhur rawh, i leng thin tih kan hria, hmeichhe tha ni vak lo a nia an lo ti nghe nghe. Mahse ka u chuan a duh tlat a ni ang chu, an lo inngaizawng ta nge nge a. Ka u hi ngaihzawng la nei ngai reng reng lo a ni a, a lo duh hle hi lo ni. A hmeichhia lah chu zu pawh in mai thei, meizial eng ilo vel pawh heh tak mai ni a. An inngaihzawn hnu lamah phei chuan ka u hian hlawh rawn thawn mumal tur a nei khat khawp mai. Chhuan lam eng eng emaw a rawn nei ta reng mai a. Ka nun lo haw mai la, kan pahnihin a rem rem kan thawk dun leng a, a tih lahin a duh tlat bawk si lo va. Zan khat pawh kan chhungte a hnathawhna pa ber chuan ka nu chu rawn biain, Hei zanin pawh va leng leh tawh ni ang, Zurim a rawn nam haw zeuh zeuh tawh a, ka hei der reng a, mahse ngaw lo vei ang tih ka hlau si a, engtin nge maw kan tih dawn le tiin ka nu chu rawn hrilh a. Ka nu rilru hah zia leh a mangan zia kha a khawngaihthlak zawk. Chaw pawh ei thei lo, zanah te khan a mittui tla a, mut pawh mu thei lo, a tawngtai reng a. Ka u chu biain, I lo haw duh loh chuan ka rawn kal ang a, ka rawn hruai ang che, a ti a. Ka u chuan, A rem veleh ka lo haw dawn nia, a ti a. Ka nu pawh chu ngaihṭha tak chuan a awm ve leh mai a. Kan chhungte ka tih hi ka pa te lam atanga kan chhungte an ni a, ka pa ka zin daih tawh an ni. Mahse, an felin ka u chungah pawh hian fel tak an ni. A hlawh piah lamah te khan bonus an rawn pe fo mai a, ka u lo haw pawh khan tel, dal, alu, buhfai te an rawn hawn tir a. Chuti chung chunga ka u chutianga lo va khawsa chu ka nu chu zakin a inthlahrung em em a. Thupha te va chawiin hrehawm a tih zia te va sawi a, anni chuan hrethiam takin lo lungngai suh, keini pawn kan zilh reng a nia, tiang hi chuan a awm reng bik lovang, ngaihṭha deuh khan lo awm rawh, a dai sual ve palh a nih hi tiin an la rawn hnem hram hram zawk ṭhin. Thla khat a liam leh chuan ka u chuan a thlasan ve hlawh chaw a rawn thawn leh a, ka nu ngaihdan a pel ve ta. Ka u hruai haw tum chuan a kal ta a, ka u chuan thla thar hlawh hi la leh lo lawi la, ka rawn haw dawn nia, lo va haw la, ka rawn haw em em ang a lo ti a. Awle kan ngaihthlak tui viau laiin hei tunlai chu ka hruk chhung lamah hian buak a awm a, hei hian thil ka chhir lak loh lai hian ka aw rawn ti chhang a, a rawn ti fiah lo thin a, min lo hrethiam hram hram dawn nia, kan chhunzawm leh nghal ang e. Tih ngaihna dang fak awm hek lo, ka nu pawh chu a rawn haw ve leh mai bawk a, ka u chuan dawt a lo sawi lek chu niin inruk an lo duh vang lek hi lo nia, thla khat chu awm tling leh ngei a. Mahse hlawh chu an nu nena an hman atan a lo tih lek hi lo nia. Ka nu rilru hah zia leh a ṭah nasat zia kha. Ka nu chu tlan phei leh nghalin innei lo tur leh nupui nei la hun loh zia te, a tel lova kan awm theih loh zia te va sawiin rawn hruai haw tum nasa a theih thlawt lo a ni. Ka nu chu lungngai em em hian a lo kir a, kan chhungte in atang hla ve takah min hnuai chhe ve deuhah hian an awm a niang. Kan chhungte pawh chu vawi tam tak va kalin hruai hawn tum a, a lo duh lo nasa mai si a. A hmeichhe in lama an kal lahin a hmeichhe chhungten eng atan em em an lo ti si lo va, an awm awmin awm rawh se tih ngaihna kan hre tawh lo, a khawsa zia kha kan ning an lo ti zel mai si a. A tawpah chuan tih ngaihna awm hek lo. An awm awm chuan kan awm tir ta ringawt mai a. Ka u chuan ka nu chu rawn be zeuh zeuh a, kan chhungte workshop thawh chhunzawm hle duh a, ka nu chu dil sak turin a rawn ti a. Nupui ka nei vang hian ka thlahthlam dawn hleinem cheu, ka hlawh pawh kan ei khawp bak chu ka lo thawn zel ang cheu, a ti a. Ka nu chuan chutiang na nana chu tia kan chhungte chu biak sak leh a. Kan chhungte pawh chuan, E, zu te in tawh dawn lo va, a hna thawh that dawn phawt chuan lo thawh chhunzawm leh rawh se, an lo ti a. Ka u pawh chuan a thawh chhunzawm ve leh ta a. A tirah chuan amah pawh a felin zu pawh in tawh lo a ni ang. Mahse an nu zawk chuan engmah thawh tum lo va, a chang leh ka u te hnathawhna a va kal vein eng em em ti si lovin inchei tak hian an bul velah lo nui uar uar thin a ni awm e. Kan chhungte chuan hnathawh tur te zawng ve la, in pa hnathawh ring tawp lovin a chhungte, a nute leh a u leh naute pawh chawm la ngai ngawih ngawih an ni a, theihtawp chhuah dun ula in khawsak pawh a nuam ang an lo ti hial a ni awm e. Chutia ka u pawh zu in tawh lo emaw kan tih lai chuan zu nam chunga kal a lo ching leh a, chhunah te hnathawk thei lo a lo mut thluk mai mai te a ching chho va, kan chhungte mang ang chuan hetiang a i awm dawn a nih chuan i thawk thei lo vang, midang kan chhawr mai ang an lo ti a. Ka u chuan ka thiam lo ni, pangngai takin ka awm tawng e a ti a, mahse pangngai ni awm thei lo. Zingkar atangin an nupa in zun lo in thin hi lo nia. Hlawh pawh min lo thawn ngai lo. Vawi khat kha sangkhat min lo thawn ve a. A hnuah phei chuan an nun thawn lo phal tawh lo va. An pa hnathawh hlanin inah a thiante sawmin zun in luih luih a, an bengchheng thei si. Inneituten an lo warning fo tawh a ni awm e. Man leh mual pawh inhlan lovin an awm reng a. A hmeichhe chhungten an ngaihsak peih si lo va, an inkawl ve reng a, in dang angin an awm nghal bawk si. Ka nun man tal chu hlan a tha e tiin man chu kan inhlan ve ta naw naw a. Ka u lah a rui reng tawh a, hna a thawk tha thei lo. Kan chhungte chuan ka nu rawn phone lehin a ngaihna a awm lo ni e, tiang reng chuan hnathawk dang kan lak mai ngai ang. Vawi tam kan zilh a, kan hau va. Kan vo bawk a, a sim duh si lo va, an nu then duh bawk si lo. An nu vanga zuina hetiang a awm hi a ni a, amah ngun ngawr kan dem pawh a ni chuang lo. Zu tal hi chu in lo se, chhunah tal hi chuan rui lo hai lovin lo kal se a zia tur hi a nia, midang kan la mai nge an rawn ti a. Ka nu pawh chuan, Ni e, in tih dan dan a ni mai, in hrethiam hnem tawk tawh e. Kei pawn tih ngaihna ka hre rih lo. He lamah awm duh bawk si lo va, an awm awm khan awm phawt mai teh se a ti ta ringawt a. Ka u pawh chu bang ta a ni ang, hna nei lovin a awm reng a. Mi in luah nitin ei tur ngaihtuah ngai, zu ngaihtuah ngai reng bawk si chu an nghei lek lek ta reng mai a. An nu bulah, ka nute bulah chho ila, khi lamah eizawnna awlsam zawk asin a tih lahin an nu chuan a duh bawk si lo. I duh leh nangmah in chho rawh, a ti a. Ka u lain an nu chu duh bawk si. Amahin a rawn haw duh bik bawk si lo va. Ngei lek lek a awm ta reng chu an nu chuan ngaihtuahna thar a lo nei ta a. A thianpa damdawi ti thin hi a lo bia a. Engtin tin emaw ka u chu a lo zawrh tir thin hi a lo nia. Helai ringawt pawh hi sawi dawn chuan sawi tur a tam. Ka u tan hian a hmangaih hmasa ber a first staff ve tak tak a ni a, a thlah thei thlawt si lo. Kan chhungte atangin chanchin kan hre zel bawk si. Ka u chuan man ta nge nge a, uaime pawn an hlap hrep. Rei tak chhung a sil awng nghe nghe. An nu lahin chutah chuan ka la ngai tiin a chhuahsan reng a, Aizawlah kal thul. Aizawl kal te hi taxi te hmang haw pap pap zel a ni awm e. An inluah te sawnin damdawi pawh chu an ti chho zel a, ka u mawhpuh vek thei turin a bul tumtu ni siin a zawrh tir zel a, a tawpah ka u pawh insum zo lovin edik a lo nih phah ta a nih hi. An nu Aizawl kal kha a lo zuk inzuar thin chu niin a zei hawiin a hmelin a zir reuh phian a, chung zawng zawng chu ka u in a hriat pawh chuan a la then thei chuang lo nia mawle. Heng zawng zawng hi a hnu fe ah bak keini chuan kan hre lo. Ka nu pawh rilru nain a tar chak khawp mai. Home a dah kan tum lahin a duh loh mai bakah a nupui chuan hmangaih ber awmzia zang hian ka enkawl thei lawm a lo ti ve sek zel a. Hun te kal ve zel a, ka u pawh chuan a la tih chhunzawm zel a, man a tawk leh ta a, hemi tum hian jail ah tang nghe nghe. Ka insum thei ta lo. A nupui chu phone atangin ka va hau hrep a, ka hau na ngang mai. Min chhan let dan tur hre lo khawpin ka va hau a, a inthiam lo ve deuh a niang. Ka khulh chhuak dawn alawm, a lo ti a. A lo chhuak a nih pawn hetah rawn haw tir nghal ang che ka ti a, ka dah hmak. Rethei deuh e ti lo khan sum te kha nei thei sia, mi pawh hian ka u jail tan hlan te khan mipa ho nen an spot lai lo hmun awm nual a ni ang tiang khawp chu nia. Ka u hi enga tan mah ti lo, hmanrua tan bak a ti lo. Ka u lain a duh em em mai sia. Ka u pawh chu a bel chhuak thei ta a ni ang, pawisa pawh engtin nge neih kan hre lo. A mizia mak telh telh a, inchei deuh deuh hian ka u chhuahsan reng a, ka u lah inchiuna tur a neih loh chuan a suffer nasa sia, ka nu nen kan mang ang chuan hruai tumin kan kal ta a, kan va thlen chuan amah hian a lo mu a, a thu em em a, a cher si, ka khawngaih lutuk kha ka tap tep a ni. Ka nun lo haw tawh rawh aw a ti a, aw le ti ve mai. A ning ve thawkhat tawh a ni ang. An nu pawh hrilh chuang lo chuan kan haw pui ta daih a. A lung hi leng thei em em a, a mu tawp mai a, chaw pawh a ei duh lo. An nu chuan a rawn bia niang. Ka u chuan an nu bula phei leh a, a theih ang ang pawisa thawh chu a duh thu sawi a. Ka nun a rem ti lo nasa lutuk a, a ngawi ve leh mai. Mahse an nu bula kal kha a lo tum ru reng chu niin a tukah a rukin a lo phei daih a. Ka nu pawn tih ngaihna a hre lo, phone pawh a phone lo. Tih ngaihna awm hek lo le. An nu nen bawk chuan an khawsa dun leh ta a. An nun ruih tur a nei thei si. Ka u pawh chu damdawi bukah chuan a lut leh ta nge nge a. A hnua an sawi kan hriat leh danah ka u hian a ui re lai lo man fo ni awm e. Mahse maw mak hi ka ti lutuk, a ngaidam zel thei nia, mak tak a ni. A tawp a tawpah an khaw thenawm ami mipa dang a umsan ta nge nge a. Ka u chuan tuar tak a ni. Haw leh turin a ti reng a, a be reng a, a mak asin aw ka u kha. A vek ni berin ka hria. Khatiang em em a mi han hmangaih theih mai chu. A nupui pawh chu a va mu rei thei vak lo a ni ang. A pasal um tak kha ka u angin a duh duhna ti kual ve thei si lo va. A mipa um pa nu puan te a lo hralh ru ni ang. An rawn haw tir vang vang a. Ka u bawk chu rawn pan leh a, ka u pawh chuan lawm takin a lo pawm leh a. A hnuah te pawh mipa dang rui chungin inah te haw pui fo mai an ti a. Ka u pawh awm reng thin, ngaia nei vel mai mai tawh ni ang. Ka u hi lo nuihzat tawk leh mawl ti tawkin awm ngei dawn, keini pawn mak kan ti. Khatiang em em a a chilh mai kha mak kan ti lutuk. Chanchin khi ka sawi buai nuaih mai thei. Thuziak thiam ka ni bik si lo va, ngaihnawm taka han ziah ve dap dap te pawh ka chak alawm, ka thiam miau si lo va. Sawi hmaih leh sawi kim loh, sawi kalh deuh nuaih te pawh ka nei ang. A ngaithlatu zir leh ngaihthlak thiam dana zir ni mai tawh rawh se. Ka u pawh a hnu kum khat dawn a liam hnuah an nun khaw hran daih ah pasal a um san leh a, a nun beidawng lutuk leh rilruna lutuk kha kan khawngaih ngawih ngawih hi ni mai. Rei tak kha chu an nu hi la nghak reng ang hian a awm a, beiseina la nei reng kan ti mai. Amah in an inluah chuan a awm a, lo haw rawh kan tiin a duh si lo. Inhriat theuh angin Edik chuan dawt sawi leh ruk ruk a ken tel hi. An inluahna te thil a bo bo ta a, an thawmhnaw te, an puan te, ka u bak rinhlelh tur awm ta lo chu an chhuah tir ta nge nge a. Kan chhungte in lam bawk chu a lo va pan leh a, ruih tur bak zawng ta lo chu an workshop hmanraw thenkhat te hralh ruk a lo chin leh takah chuan kan chhungte inah pawh chuan rei awm leh thei ta lo va. Kan khua rawn haw duh loh chhan pakhat nia ka hriat chu kan khuaah hian zu in tur pawh awm lo va, damdawi ruih tur ang chi phei chu hmuh tur a awm dawn lo lutuk a, hei vang hi nih ka ring ber. Phone pawh nei tawh lo, a hralh a, an nu nen an inneih ve laia an bungrua te hralh vek tawh bawk a. Vawikhat ka nu rawn bia, ka thiante inah ka awm a, ei leh in vel a inthlahrun awm duh sia, buhfai leina tur pawisa min lo thawn ve dawn em mawni le a rawn ti a. Ka nu chuan sanga a thawn a, a thiante inah pawh awm rei thei ngai lo. Tunge edik hnathawk tha peih lo, chawmhlawm a awm ringawt chu dawh reng thei bik ang ni. Khawtlangah te hnawksak chhovin an man leh thin a, a chang leh tlan chhuak a. Tlan chhuahna chance zawng ta reng reng chu vawikhat pawh rawn haw nawlh mai a, damdawi tih tur awm si lo, kan buai thin lutuk. A suffer nasa thei sia, zan laiah te khan kan van buai nasa thei tak. A tawpah chuan a mang ang tawp khawk ve ta a ni ang. Ka nu min tawngtai la, Aizawlah home-ah min dah mai ta che tiin ka nu bulah chuan a sawi ta a. Puk chawpin ka nu nen Aizawl lam an pan ta ringawt mai a. TNT-ah indah lutin thla tin zanga te kan deposit sak ve a, a hau tak ve khawp mai. Keini hmeithai ve mai tan chuan a na zawngin kan kan ve thei si lo va, vawikhat ka nu zuk kal chuan a thau hmuk mai a, a hmel hmuh pawh nuam leh tawh khawp mai a rawn ti haw a. Kan chhungten thu min rawn angin an sim mai mai thei tawh lo, lak chhuah tum reng reng su, a theih chhung chu tikhuan awm sela, pawisa ngaih leh keini pawn theih ang angin kan pui zel ang cheu. An rawn chhuah chuan an fel poh leh. An rinhlelh awm mai mai. A ngaiah bawk a kir leh chuan a pawi dawn em mai an ti a. An nin lo awm hlauh hi chu kan tana tha tura Pathian ruat dik tak an ni. Tunah chuan ka naute pawn nupui pasal nei ve ve tawhin ka nu chu a hma anga chak tha a ni tawh lo va, pasal hi ka la neihsan thei thlawt lo ni. Kan makpa hi fel em em mai a, kut hnathawk ve mai mai mah ni se, kawng engkimah hian min buaipui hi ni tawp mai. Ka naute hi nupui pasal an nei hma ve a, mahse lo tha phian mai. Ka u pawh Pathian zarah dam tein home ah la awm ve zel e. Awle pahnihna ngaihthlak chhunzawm leh nghal ang aw. Awle a pahnihna atan chuan sex a ka chak lo vangin ka pasal a ui re tih ning a, he thu hi sang ni 23 ah khan ka upload tawh a. Amaherawh chu loh theih lo a delete ngai zingah khan a tel ta a, a hran pahin ka rawn chhiar tha leh dawn a nih hi, lo ngaithla leh mai ru aw. Mahni chanchin zia hi a lo har hle mai. Thuziak mi nih loh bakah min hretu ten keimah ka ni tiin hriang tih hlauhawm tho bawk si a. Mahse nih nih ni ngam turin ka rawn ziak ve ringawt mai ni. Zep lovin sawi bawrh bawrh mai la, kei hi tleirawl kan hriat tirh ti mai teh ang. Thanthi kan neih chho tang reng rengin hun bi mumal nei lo ka ni a, a chang chuan thla hnih dawn te ka period lo va, a chang leh thla khatah vawi hnih te ka period leh thung a, ka awl vang vang hnua ka period leh hian thi rawn chhuak hi a balin a rim chhe thei em em a, Pathian zarah chhungkaw khawsak harsa em em kan ni hran lo va, doctor pawh kan rawn zing malh malh khawp mai. In check up tura min tih hun hi kan pelh ngai miah lo bawk. Chutih rualin thil dangah erawh harsatna engmah ka nei ngai lo va, ka chhang duh em em thung. Mizo hmeichhia ah chuan nu lian ve pawl tak chu ka ni. Mipa mit ka la thin hle tih pawh ka inhria. Min lo hrethiam ula ka sawi bawl bawl mai ang. Tun anga internet te la that hma kha chuan DVD en kan chin em kha. Vawi khat na nana chu puitling film kan en deuh vek tawhin ka ring. Kei pawh ka bang bik lo. Hmeichhe hlanga en tih takah kan thiante a bik takin virgin tawh lo ho phei kha chu an kekawr te te kan en sak mai mai a, a mawl thlak ngawt mai. Midang pawn ni ve tho. Ka thiante chu an lo thu huh dup hlawm a. Mahse kei chu ka danglam tlat. Keimah ah hian tisa chak nan tih ang hi ka nei lo hlawm tawp ti ila ka ti sual lo vang. Mipat hmeichhiatna hmang lai kan han en te hian ten luak chhuak lamah a kal thin, ka uak tuar tuar a. Ka thiante pawh hian mak min tih rualin min hrethiam tho bawk. Hmeichhe natna chi khat ka nei miau si a. Chutiang chuan college te kan han kal chho ve zel a, meng ve reng ta na nana chuan duhzawng te kan lo nei chho ve a, ngaihzawng pawh ka nei ve nasa thin. Mipat hmeichhiatna lam erawh ka fihlim tlat thin a, BS Khendiar kan kal lai hian kum 21 ka ni ve tawh a, bialpa duh ngawih ngawih ka nei ta hlauh mai a, a hma lama ka lo neih tawh thin te lakah chuan danglam tak a ni. A mihip an a bik em em a. Midang chuan ka hmui bak an la tawk lo chiang bal. Chu pa lakah erawh chuan engkim ka phal vek ni maiin ka hria. Vawikhat pawh zan a rawn leng a, ka chhungte mut hnuah ka room ah kan mu dun ta a. Ka chakna tih chhuah tumin nasa takin min play ve ngei alawm. Mahse, keimah a thawk thei lo reng reng. A tawp a insum zo ta lo va, kei la in tih lawm loh ka hlauh em avangin a duh ang angin ka awm tir a, mahse ka tuar thei thlawt lo, a na lutuk. Vawi khat a rawn lut zawk kha a bak chu ka ngam tawh lo. A nat dan chu meiling a indeh vawng vawng ang hi ni mai. Na chuan ka taksa pumpui a fan chhuak a, ka tha zawng zawng hi a insang mar vek ka ti mai. Khat atang khan mipat hmeichhiatna hman hi ka hlau leh zual a, pasal neih pawh ka huphurh ngawih ngawih thin. Doctor lah chuan a dam em em ang tiin min hnem ve ziah, ka dam phah chuang lo. Ka thla bi hi a mumal thei lo reng reng. A chang chuan thla thum vel te a mumal ve a, ka lawm ve hman tawh teh reng nen a mumal lo leh chiah hi bawlhhlawh te rawn chhuakin ka taina lutuk hi Na chhawkna Jackson ngaiin ka awm phah fo thin. Ka tawrh ang tuar tawh te chuan a natna chu in hre vek ang. Nula pasal neih hun ve tawh ka ni a, nulat reng ka duh bik lo. Min hmangaihtu, ka harsatna min hriatthiampui tun awm phawt chuan ka nei hreh lo tiin rilru ka pu thin. Ka duhthusam ang ngei chuan engkim ka harsatna zawng zawng ka hrilh ngam mipa chu ka tawng ta a ni. Ani nen kha chuan lei hi vanram a chang thin ti ila ka ti lutuk lovang chu maw? Kum hnih kan inzui tling tep tia kan innei ta nge nge a. College kan kal lai a, ka bialpan min englo ang em em kha chuan na tawh lo mah se, kan vawikhat mut dunnaah kha chuan thi chhuak nual tho. Na pawh ka ti hle, mahse ka tuar chhuak thei. Nupa nih ve a, mipa leh hmeichhia pangsi mu ve ta reng chuan hreawm tiin na ti hle mai la, na ti chung chung a dawh lui ngai fo va. Kan pa chuan min hrethiam takin na chhawkna te min ei lawk tir thin. Mahse chu chu a ve lek cho a ni. Zingah te hian ka kap leh tai vel na lutuk hi ka harh chhuak leh hlawl hlawl thin. Tichuan ka lo rai ve ta a, Doctor khan fate han nei la, i zia deuh mai ka van ring e aw a tih kha ka hre reng thin a, a dik chho ta viau bawk. Mahse a dik kim thei ta lo. A hma ang kha chuan nupa nun hman laiin na tawh lo mahse keimah ah hian chakna leh phurna hi pakhat mah a awm lo va, a awm ngai lo hrim hrim bawk. Pasal te tih lawm nan ka che ve tawk tawk zawk a ni ber. Kan pa lah hi tuktin exercise la peih em em, mahni invawng uluk, zuk leh hmuam pawh ti lo, hriselna vawng tha tak mai mi nia. Zantin em em phei chu ni lo mahse zan awl kan nei tam lo khawp mai. Nupa nun lama chak loh chu nupa intih thiam lo awl tih te kan lo chhiarin mi sawi te kan lo hre ve fo a, tih lawm ka tum hram hram thin. Mahse a ring tur chuan a lo harsa a, fa pahnih kan han nei a, kan chhangchhiat tak hnuah phei chuan mahniah chakna a lo awm ngai lo nen, nileng a chet chauh nen mut ka thlahlel ngawih ngawih thin a, min hrethiam em em thin tu kan pa pawh a lungawi lo lek lek thin. Doctor pawh kan rawn ngai tawh lo, min a than tih ang hi chu ka ei deuh vek ang tih theih tur a ni. Kan pa pawh hian damdawi min ngaihtuah sak nasa em em a, a then te chu han thawk ve zuai mah se vawi hnih vawi thum ei hnuah chuan engmah ni leh lo va, ka beidawng ru ngawih ngawih thin, kan pa ka khawngaih thin bawk. Midang lakah a inhri thla mai ang tih te ka hlau ru ngawih ngawih zel a, chuvang chuan peih lo leh phur lo tak chung pawh hian a hlimna tur a nih chuan tiin ka tihpui hram hram thin. Kan innei rei tial tial a, hmeichhia chu inchhungah kan lo che tamin exer lakna hun te kan lo nei lo va, chawi a tui chuan kan thau dul kiar titih nghal zel si a, kei pawh ka ni chiah. Chaw ka ei tam em em ka hre si lo va, chawhmeh lah mawm lam ka insum nasa a, ka ei tam ngai lo hrim hrim. Mahse ka dul chu rawn kiar tho. Exer la ve hman hek lo, thut chawlh pah te hian kawnghren vibrate thei te hi ka hmang ve thin a, awmzia awm pawn ka hre lo. Chutianga kan nun ve mup mup lai chuan ka ngaihtuah vak ngai loh chu kan pa nen hian nupa nun kan hmang khat ta hle tih zan khat chu ka ngaihtuah chhuak a, thla khatah vawi khat hman miah loh chang te kan neiin ka hria. Nupa ni ve ta chu ka sawipui tho va, a hma ang reng a nih tawh bik loh thu te a sawi mai a, kei pawn ka awih ve tho. A awm ve tho va, chhangchhiat nen, inchhungkhur enkawl nen chuan hmeichhia hi kan lo rimtui reng hman bik lo va, nau lak chhuaktu tal nei la chuan a zia deuh tur hi nia. Kan pa chu an office bang len kawi hrat ta em em mai te pawh chu mak pawh ka ti vak chuang lo. Mipa hi chu nupui fanau tel lo pawh hian an lo tlei ve thei em mai a, min hmangaih phawt chuan a tawk tiin ka inngaihtuah a. Kan fate tha taka lo enkawl mai hi a lungawina ni maiin ka hria. Hetih chhung zawng hian han inhauh leh inhnial pawh kan nei ngai chuang lo. Harsatna leh mamawh ka neih chuan ka hrilh a, min tihsak zung zung mai thin. Nikhat chu thu thin thawng deuh mai ka hre ta a, khami ni kha kan nupa hlim loh tan nan i ta chiah reng bawk a. Kan thiannu inneih pawha base a ka hman hi rawn leng a, kan pa leh hmeichhe pakhat inphur a hmuh fo thu rawn sawi a. Hmelhriat satlian ang lo a tih zia te a rawn sawi siam siam a. A thawhna school kawt hi motor kawngpui ni vangin a lo hmu fo a ni awm e. Fimkhur turin min chah mawlh mawlh bawk. A haw hnu chuan ka inngaihtuah nasa mai. Ka thian tha ber tia ka chhal ngamin rinhlelhna avanga a thu min hrilh chu ka awih lo ngam si lo. Kan pa chu midang bula khawsa turin ka dah phal miah bawk si lo va, rawn haw ve phawt se amah zawt ve phawt ang ka ti a. A rawn haw chuan ka zawt nghal phawng mai a, a nui vur vur a, an office a thawk a nih thu te, pasal nei lai a ni a, a pasal pawh a thianpa nih thu te a sawi a. Hawna tur remchang a neih loh chuan a thlah kawi thin thu te pawh tlang takin a sawi mai. A tihfiah nan an pa pawh kan inneih thlalak a mi min entir a, an inawmna lai thlengin chiang takin min hrilh. Ka thaw huai mai. Ka thiannu pawh ka dem hauh lo. Ka tana tha tur a ngaihtuah ve a ni mai. Harsatna engmah nei lovin hun kan hmang liam ve leh zel a. A tawi zawngin sawi ta mai la. Nikhat chu kan pa te office a an peon hian min rawn ko va. Rang taka an office a kal turin min rawn ti a. An pu ber tir a nih thu sawi mah se a chhan erawh sawi duh chuang lo. Office thilah eng thil emaw lawm an nei anga an nupui pasal an fanau te an sawm tel a ni ang ka ti mai a. A u school bang ka hruai zo chiah chu thlak nghal sawk sawkin taxi in kan kal nghal a. Kan pa chu lo awm lo. An pu office ah chuan min luh tlang tir nghal a. Kan pa te chungchang a hriat leh hriat loh min zawt ta phawng mai a. Ka bang bo kher mai. Eng chanchin maw ka ti hu a. Chutah an pu chuan engkim min hrilh ta a. A hma ka thiannu sawi mi nupui nen khan inngaizawngin sick leave te damlo a chawlh an lak ang hi an la rual ta fo mai a. Chu chu a hmeichhe pasal chuan hre chhuakin office ah lo kal chilh chu lo ni a. An office atangin an nu pawh pawh chhuah tum a, an lo buai nasa a ni ang. An pu chuan in pa leh mi pahnih zui turin ka ti a, insawi fel turin ka tir ta a nih kha. I hriat ve ka rin nen. Helai hmun hi hnathawhna hmun a nih vangin chhungkaw buaina lam chu pawn lamah inching fel mai ula ka duh a, ka rawn kal hman si lo va, ka rawn koh tir ta mai che a nih kha tiin tha takin min hrilh a, ka sa pup pup thei. An pion vek chuan kan pa te kalna lamah taxi pharin min hruai zui leh a, kan va thlen chuan an lo inhnial rum rum mai. Ka va lut chiah chu kan pa mitmenga inchhirna leh inthiam lohna kha ka hmu nghal thei vek. Kan kal ve vang chuan a thinrim hle bawk. Haw turin min ti ang ang mahse ka thinrim leh zak bawk si chu ka tap a. Ka haw nih chuan ka nu leh pa te hnenah ka haw ang ka ti ve tlat bawk si a. A thiante pawh chuan Kan pa chu kaisawnin thil awmzia sawi ho an rawt a. Ka thlen hnu chuan hmeichhe pasal pawh chu inbeng daiin thil awmzia hriat te a sawi a. Amah pawh chu sawrkar hnathawk ve tho niin school pakhata a thawk a. Mahse, zu duh ve hle tih a hmel atangin a hriat ve viau thung. An pa sawi dan chuan an school bang hi eirawngbawl pahin zu in a, an nu lo thlen hun nghakin a lo muthlu fo thin a. An nu lah haw tlai thin si a, zanriah hi zan dariat bawr velah an ei hman chauh thin. Vawikhat chu a thianpa in a nupui leh mi pakhat veng danga hmu dun a, inngeih hmel takin step an inkai chho a ni awm e. Chu chu hriat hnuah an nu chu ngaihven ru ta a. School ban hnuah a thianpan a hmuhna step velah chuan a rukin a lo chang a. Kan pa leh a nupui chu Miin hnuaiah an lut a hmuh rualin a zui lut ve nghal a, chu chu nimin mai kha a ni. Anni pahnih chuan damlo kan tum an nih thu leh an thawhpui te an ni a, tunah damdawiinah pawn awm mek avangin chahbi an kawl tir a, an lo nghak a ni tiin an insawi ta a ni. An pa pawh chuan awih vak lo chung chuan thinrim takin an nu chu hruai haw a. Kan pa pawh zungchal hmuh mevin an pahnih chhuk dun tawh lo turin a ti ni awm e. Tichuan vawiinah an hnathawhna hmun theuh an kal leh a. Hmeichhe pasal chuan a rinhlelh tlat avangin nimina a va hmuhnaah khan va kal lehin inneitute va bia a. Inneitute chuan nupa rekin an inhnuai chuan luah thu an lo hrilh ta mai si a. An nupa chu sumdawng an ni a, inah an awm tam vak lo. Engemaw chang chuan kar khat te an rawn haw lo va, zan khat te an rawn riak zeuh a, a chang leh chhunah te an rawn haw a, a chang leh tlaiah an chhuak leh nghal mai zel tiin an lo hrilh a. An nu thlalak chu entir a, a lo ni ngei si a. Chumi thinrim lutuk chu an office ah kal chilhin a chhuah chhal a, an lo buai nasa chu lo ni. Chung zawng zawng min hrilh fiah lai te chuan an nu chuan dawt a nih zia a lo sawi ve sek bawk a. Kan pa chu ngawi rengin a thu hle hle thung. Keini ang hmeichhe nun nem chi tan chuan thinrim a tal buan buan a theih ve loh. Naupawm nih bawk nen. Tah chuan duhthlanna harsa tak ka siam tir ta a. An pahnih chuan an inkawp zui zel dawn nge an inthen ang a, Keini an kawppuite lakah chuan ngaihdam min dil dawn tiin theihtawp chhua an awm dan chu siam that ka tum a ni. An pahnih chuan inkawp tawh loh an rem ti ve ve a, kan pa ho chuan kan haw ta a ni. Haw kawngah chuan kan inbe lo chiang khawp mai. In kan thleng a, ngaihdam min dil nasa khawp mai. A thiam lohna a pawm a, a ui reh chhan pawh khum laizawlah a mamawh ka phur zo lo tih min hrilh bawk a. A sim tur thu intiam nasa bawk. A tawi zawngin sawi ila, tha tak chuan kan awm zui leh ta a. Kan pa hi ka hmangaih ve em avangin then ka duh bik lo. A tisual palh ve ni mai, a sim thei em em ang tih ka ring tlat a ni. An pu chuan a hmeichhia zawk chu thla khat chawl a pe tawp mai a, transfer ngawt thei ni bik si lova. Kan pa pawh tha takin tun hma ang khan a awm leh tawh a. Chhungkua pawh kan inngeih leh tawh khawp mai. Thlali vel a ral ang tihah chuan hmeichhe pasal kha chhunah a rawn leng hlawl mai a, a nupui nen an inthen tawh a, kan pa leh an nu chu an inkawp leh tawh tih min rawn hrilh a, ka awih nghal thlap. A chhan pawh kan pa hian haw tlai zeuh zeuh a chin chhoh leh tan tawh vang a ni. Reife kan inkawm a, kan harsatna pawh a inanna lai a awm. Ani hi zuin nasa ni vangin nupa nun lamah a chak loh phah em em a, an nu hian a kham lo ni berin a lang. Kei lah ka hmeichhe lam that lohna avang hian kan pa ka ti lawm zo si lo va, chuvangin chak leh chak, duh leh duh, mamawh leh mamawh an intawng ni hmiang ka ti mai. Chu pa chu haw chiah tia ka insiam nghal mawlh mawlh a, ka nu leh pa te chanchin ka hrilh nghal a, a hma kan thil tawn ka chhungte tumah ka hrilh duh loh pawh kha ka hrilh nghal vek a, kan pa chu engmah ka hrilh lo, kan in lamah kan fate hruaiin kan haw ta a ni. Ka nu hnenah chanchin ka hrilh mawlh mawlh laiin kan pa chuan min rawn bia. Office atanga rawn chhuah mek thu leh a rawn tlang nghal tur thu rawn sawi a. A pa ten kan chanchin an hrilh nghal a ni ang chu. Rawn kal duh suh, ka hmu peih lo che tiin ka lo dah hmak. A rawn kal chu ka ring deuh tho. Naupang a ngai ve thei em a, a bikin a te zawk phei chuan a pa hi ngai em em a, han chhuahsan ngawt pawh chu huphurh awm tak a ni. Kan tlan zan chuan chhungkua in ko khawmin tunah rih chuan rawn ko mah se a duh danin haw lo phawt mai se min ti a, haw leh rawh pawh min ti se haw ka tum chuang lo va. Zanlai dar 11 leh chanve pelhah kan pa chu rawn kal a, kan lo mu vek tawh. Doorbell a rik tak sek avangin ka nauten an va hawn sak a. Sawi tawh angin kan pa hi zuk leh hmuam rui theih thil ti ngai lo a ni a. An va hawn chuan kan pa chu inthlahrung takin a rawn lut a. Ka nute room ah kan ri avangin a rawn lut tlang ngam lo. Chutia rawn kal takah chuan kan vai thawh leh lawi a. Ngaihdam te min dilin insawi thiam viau mah se ngaihdam tulin ka hre tawh lo. A sawi dan chuan hmeichhia kha an pan kut a thlak nasa lutuk a, zantin kut a tuar thin. Amah avanga chutia kut thlak a tuar fo chu khawngaihin hmeichhia zawkin a manganna te hrilh fo vang chuan inthen turin a ti a, an inthen a. An inthen hnuah pawh an inkawp chuang lo. Hnathawk ho an nih vangin min an ringhlel mai mai ni tiin insawi thiam mah se ka awih thei thlawt lo. Vawikhat ui re tawh hi chu an sim maw em mai. A hmeichhia lah kha kei aia kum sarih vela naupang zawk, fa pakhat nei tawh, tleirawl fa sawn a ni mai ang chu pawm tawh niin an pa hi amah aia kum sawm chuang upa a ni a. Chuvangin kan pa hian a thlah phal mai mai ka ring lo hul hual. A tlawn tlai la tha ve zuar a, ka nulat lai ang mai kha a ni. Tin, mipat hmeichhiatna lamah a lo sang fu nih phei chuan kan pa nen inhnirem tur tak pawn niin ka hria. Kan pa chu ka pan thil awm dan hrilhin haw rih turin a lo ti a, kan pa pawh tha tak chuan a haw zui ve mai bawk. Sim tumna neih ka ring lo hrim hrim bawk a, ka ring sual lo hle bawk a ni. Kan nupa leh kan fate nen hlim taka kan chen thinna inah chuan chu nu ngei chu a la lut nghal vat reng a. Hetia mi hriat an inlak luh lai hian thla khat em pawh kan la inthen lo nih chu. Kan nupa inthen chhanah kei chuan uirena ka mawhpuh laiin ani chuan nupa nuna ka chak loh em avangin a beidawng niin a insawi thiam thin thung. Mipa chuan awm an tihpui thei mai ni te pawhin ka hria. Hmeichhe tan chuan a ngeiawm hle thung. Ka sawi thui viau tawhin ka hria, duh tawk dawn hnai ila. Tunah hian hlim takin an la innei ve zel turah ngai ila. An chanchin ka hriat hnuhnun berah khan fa pahnin nei ve tawh tih kha a ni mai a. Kum sawm chuang a lo liam ve tawh a. Kan in lama ka haw atang chiah khan ka lo hmangaih em em thinna kha huatna leh tenna hian a khat zo tawh a. Khati khawpa ka hmangaih leh thlak hlelh em em. Heti tak mai ka ten leh em em thei thung si hi ka thiam lohna pawh ka hre lo. Ka natna engkim hresa min nei nia. A chhuan lam hi inuiresan nan chuan thutlingah ka ngai thei lo hrim hrim. Pathian zarah pasal nei lo pawh hian a lo hlim theih khawp mai. A thawven thlak zawkin ka hria. A numna hre miah lova khum laizawl nun kha a hahthlak. Fate an puitling ve mai tawh dawn a, han eng to tur vak awm pawhin ka hre lo. Mipa ka ngaihsak peih tawh lo bawk a. Ka thlawi tir a, min rawn be ve thin tute pawh an beidawng zo tawh aniang. Nupui fanau an nei fai vek tawh. Tichin hi ni mai rawh se. Ziah tur chu la tam tho mah se, a remchan hun atan khek mai ang aw. Awle tun atan chuan khang thu pahnihte kha kan lo duh tawk ang a, ni dangah thu thar nen ka rawn kir leh dawn nia. Like te subscribe te min la hmehsak lo ten min hmehsak leh ta zung zung ula, a theih phei chuan min lo share sak ve ngei ngei dawn nia aw, ka lawm ngawt ang. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.